Katana milo thli sak thin tu ta chi be ule tun thuma hianin khowela phone man to pathum te karan soidon ani a pathum na hianin iPhone 4 Diamond Rose edition ania hei Stuart Ferguson a design ni in aman hi 8 million ani a phone a hianin a feature vel kan soidon lova a chaina te ho chia ani kan soidon ani he phone hi pahnih chia siam ala nia chuti chung chuanin pakhat chia hi nei tu awmalani he phone hi solid rose gold a siam ania atanga siam ania chumi omzia chu solid rose gold chu rangkachak silver le copper metal chawpawlh a siam ani chu chuanin he phone hi 100 carat diamond a chei ania pon lam hi a diamond a piece te chuanin diamond zanga ani chu a karatin 100 carat diamond ani tin a logo hi 53 diamond a chei ani bawk ani chu mai bakah chuanin a home button hi single cut pink diamond a diamond 7.4 carat ani bawk ani single cut pink kan ti chuanin lunghlu pink malkhat ma se chu 7.4 carat ani 1 carat hi en sa nge kan ti chuanin 200 milligram ani kha pathumna ania chuan a pahnihna chuanin iPhone 4S Elite Gold ania hei hi Stuart Huggies design tho ani he phone hi 500 diamond ania 500 diamond a chei ania 100 carat ani a omzia chuanin diamond a piece te kha zanga ni in caratin 100 carat ani tin a panel le a logo hi 24 carat gold ania chu mai bakah chuan a logo ah hianin 53 diamond ala tel bawk ani a home button hi 8.6 carat single cut diamond ani chu a pakhatna chuan Falcon Supernova iPhone 6 pink diamond ania hemi hi aman hi rin har sakhopa to ani 48.5 million man ania hei khopela phone man to ber ani he phone hi 24 carat gold a cheimawi ania chu mai bakah chuanin a hnungah hianin diamond lian tak phum tel ani bawk ani he phone hi platinum a coat ni in a bo le mi nan ruk mai lo nanin technology changkang tak a siam ani ole khati zong kha tuntuma kan video thlir thei te nia heng phone ho zia hianin eng phone hi nge idu a tha iti ber comment lama lo soi ve ta che